nupa Jos le Zofia healthcare worker a thokte chu conference nei turin Colombia an lo thleng chia an nupa hian in ngai mel takin langma se in mil lo na tam tak an neya tuna po hian in then mai thei din huna an ding an va thlen chuan an thian kom ngai em Marcos an lo dong songin na an thok ho do na ni anin kareng ma shelo Marcos an single room alo book saka room pakhata thlen dun chu an she dun hle anin nial chhun zom ngala Sofia in thinrim zetina chuasan an thian pa tenen zanria an kil tlanga an ti dun dana tangin Marcos chuan an nu pain kara thildik lo awm maring dewa Josan an nu nen in then an tum thu chu a hril tlang taroi mai Marcos an boruak ti zang khai tumin atuka an hiking ho tur chungchang alo soi vata atuka chuan Sofia chu hiking turin a in pay up toa mase Marcos an a thul le tlat mai an nupa chen an kalangai ti an hriat chuan Sofia in a shele dewa Josan thiam taka thlemin ama chia kal a hlawm zia an soi vela Sofia chuan phurlo zetin an pa chu zuya tumta ni receptionist nena an soi nu chuan an kalna tur map nen alo ko hmua shortcut chu omma se kallo sham turin angena a hlawm em wangin khwalzin tam takpo an kal thangam lowani Josan hiking a experience tam tak anei to chu chuang taka soin shortcut lama kan kal don nia han ti chuan Sofia in alo niala ramsal hlawm hachon adu tlat lo hemi nu hian motor kal thei china chuan dingin ke in an kal ta trawa ngopi kara chuan an kal zel Josan an maluka thlipui lo thleng tur chu va muin an thlen thui ma chuan kirle mayarota an motor dana an va thleng chu mi pakhatin ru kalo la tum zui an nupa chuan an bi ruwata Jos chuak phein an va haunak chuan silai halo pai tlat mai Josan abula thing fak la lokin avot hlutopa ram hnoi lama an tlan cheta ni ramchin shelo chuan Sofia a hoi kwal ruwa ya ru khan silai nen aron zui tlat mai Josan beilet adu lain an nuin alo phal lova ruwa aron la sur zui in nial buai lein thoman dim angai boxi receptionist in kallo tura atina lama khan kalmai thain an hria ru khan zui ngam lo an rin wangani an tlan chiat le nu chuan an man mo lutuk chu anin then hran pha Sofia chu in pallet topin alua tak asoa luhei bura an tho chua chuan akalna ain mang tolova chuta chirdum huna atlalu tabor mai amangang chuan Jos mingalama acheta piangin apil zel boxi wa chua an tum chuan a theingang lova ring takin an pa a auta vanei thlak takin a o alo hria aron thlen nu chuan Sofia aban phamai lo thingtang la in an nu chuan alo man troka thing chu ala tliak zui Sofia thlabar chu achi ai buai vek to atal vel wang chuan apil ria ya abo tamak mai Jos mangang chu hazuang lut ve ringota reife a hai nuin Sofia azuk tham chuak thei ram aron tholop hlopa Josan Sofia chu chanma se an pani chuan tran pui tu nei lovin an tang dun ta ni Josan apil lo nan an nu chu chelo turin a hrila lekhabu a chiar atangin chirdum hun chan chin hi alo hrekhiau to mase an chua thei dan tur a hria chian to lo thu a soi zuya Sofia in an bul loka ram satui om chu muin ruwa manna ha neita ka taksa hi ka ti kan thei chuan achunga hian ka bokanga chirdum chunga hian ka lang theiang atia Josan ring chialo ma se pi thawatuma ake ti kan tumin chira chuan thil omin a hretatlat mai a hlau thong ema Jos nena engpo ni se pot chuak turin atia Josan thei to pa an choi chho chuan mishing ruang alo ni reng mai Sofia chuan an thi ve nge ringa a trap zoi Josan abeka adap fuwa
a bek chu la chuakin ruang chu an hnimpil le bek chunga chuan le khabu phai phuleng flashlight chemte le shotgun mu pahni omte alo oma bek chu an man tangkai thei ber turani Josan bek chu zai darin strui anga siamatuma an pia thingbul chu avalin thei abei sei Sophia in iti thei do nemni han ti chuan Josan kan tum chin phot turani ti thei dang kan nei lo hi tina chang hotel khar ron langin achiante atel lova an kalri ngot wang khan Marco sangai acha thei lova Josan akal ma voice message anu chiate ngai thla in hnuaia achuk thalea hotela chuan mi pakhatin Sophia bekaron aklut a mutlat mai rukru ngei kha halo nia Marco san bek chu khoya tanga anei nge hanzo chuan akura thisen kai a muwa rukrupa chu abo let ngal top midangin ron thelin miswalpa pistol pai chuata atla Marco san khoya tum le hotela na thokte chuan an lo man dun ta ni heti la hian ram hnuaia Sophia le Jos Khan bek mang khan shrui an lo siam toa Josan thingbula phio an tum chuan a thei tlat lo shrui chu alo toima mani an beidong tan to hle a an chung zona chuan helicopter ron thlok ri vutin ban an han vei ve lawa ma se ramngo pikara an ni wangin ron mu thei ngai na a lovani Josan min mu thei lo hati chuai raya ma se Sophia abeidong du ve lo meital al atuma anom na vel chu ahnong veka wangin omzia hanei boxi lo trapur chungin shrui chu halatum lea Josan tikang theipo ni la min ron mu si lo chuan kan chua theina chun I hal raldona sin atia shrui chu triaudu patanga chuak turin an nei chun anitlat anin hialai chuan helicopter kha halo thlok bo mana Sophia in ain zui vong an pa hna chuan kan jacket hi zai thlerila shrui zom nan kan mangdon nia atia ma se Josan votin min metlum mayang alo ti ve thung Sophia chuan Marco san min ron jong mue emang ala ti fana chuta thil engemaw hian aron se tlat mai ana tilutuk chu atre tuara teiwang in zukin a hnung zang chu a vual sen tu ta Josan vodka alo pevat anzuk na lai a lei hnu chuan a zia dewa zubur chu en wangin Sophia in thil angai to chuak zok zu I ngai to emokatia an ti chuan Jos ain puanga an nu pain kar abuai deuh reng wangin arukin ain le thin thua soi in then mai tur an ni pia lama thi le damkara anom dun le chu an pani chuan atilungai zuala pangai takin lan tumma se an mittui an dang zongang lawani chuti lai chuan Sophia in silai kha a hre chuak zoka helicopter ron kal lai khan kap tur kan ni sin atia ma se an tlai to lutuk tlat Sophia chuan shotgun shrui chu zai chatin an thruya zom belatan atia ma se thingbul kha avatlin phadon lo ti an hria Josan Marcos ngak top mayang aron ti chuak Sophia in he ram hnuai pilril taka hian Marcos sa kanin ngat turani lo tiin anin hnial lea chuta Jos nung loka chuan rula ron tleng zal mai chelowa dunin rul chu atleng son mayan ringa ma se aron hnai zel boxi an pa hnunga omani wangin Sophia in aka mayanga ya silai alak chua vel lai chuan rulin Josabana alo chukman Sophia in an pa ban chu atron khal wata ma se rul turin afan man ti Jos chuan a hre theya darkar rukvel bak huna nei to lo lokapa Marcos le rukrupa kha an lo khung rana Marcos an rukru chu inrem siamna nei puin asana apea rukru chuan a thiante chanchin a hriatang ang chu a hrilta kathat lova ma se andam chua karing lawani tin kong hlawom an zo thu soi Marcos an police te kawin min chuaro ka thiante ka chanangai atia ma se police ten an ngai sak du lo
ram hnuaiah chuan rul tur khan Jos a taksa a fan chak em a ngonga duk rui mai Jos a beidong em a mase Sophia in a pasal chu tiang maya a thi a rem tilo chemte in a ngong duk lai kha a zai thlera a boi som zo chuan Jos a thi danga Sophie po a chau wangin ni khoshelovin a om darkar khatnuwa an har chuan Jos po alo zia deuh to a mase rul tur a taksa ala rengani Sophia in ruwa manna dang nei le in rul kha tha nge adua hruizom nan manatum abulvela chuan chir a the kuala rulin aron pan leta silai met pokin aka thela amu pakhat chia aum to ti hria in chemte a hum le chuta a che thei main rul chuan a ngonga aron viala Sophia a tho hlei thei to lo chuta Josan a sakna zong som khomin rul chu aron that ta ni Sophia in rul vun chu alip ngal mola hruinen thlun zomin thingbul chu avabat fu theita harsa takin chirduk munatang chuan a in pot chuak theia chol khomong lovin han pa lak chhuale tum mase Jos chu halo che hlei thei to lova rul tur wang khan aban po aphar chuak thei tlat lo chaw tak chungin Sophia chu ram hnuaiah chuan midang pun tur zongin an pa kalsana thima kong avapo thei ram chuta Marcos ten lo hmuin ambulance aron hruaya ram hnuaiah chuan han tlan lut ngal Sophia an boi som hnu chuan an tan na lam kha a en renga a pasal dama mule ngei a in bei sei ani chumi hnu chuan Marcos ten Jos chu an ron zona alo ladam lo mai Sophia in a hmu ve le du tho takin a fopa an chiat to na chuan an la in hmangai zia hatilang chiang hle